Exodus bungkhat ai kupta mi ten Israel mi te antidu da heng hi Israel fapa ai kupta ramalu te ming chuni mitin mani chung te theu nen Jacob hnena chuan an kala Reuben ate Simeon ate Levi le Juda ate Issachar ate Zebulun le Benjamin ate Dan ate Naphtali ate Gad le Asher ate tin Jacob thalbe chuak zong zong te chu mi somsari anni Joseph zong ai kupta rama chuan lo to sa reng ani a tin Joseph le a unau te zong zong le chung chuan ho zong zong te chu an thita veka tin Israel tha te chuan chi tam tak an tha a nasatakin an lo punga an lo tam ta em maya an lo chak ta tel tela tin churama chuan an lo khat tamup maya tin ai kupta rama chuan Joseph shelo lal thar alo ta a ti chuan ami te hnena chuan ngai te u Israel tha te hi kan ain an tamin an chak tak so khile kho u an ma ni hi ti na thiamin itiang u chuti lo chuan an lo pung zelanga nakina indona te alo hian kan mel ma telama an pakai ve lowanga min beyanga herama tang hian an tlan chuak hlau dange atia chuti chuan an phurita ti re thei turin an chunga na thok veng tu te an ruat ta a ti chuan faro tan bungroda khom na tur pithom le Ramses khuate an siama nima sila an ma ni chu an ti re thei na sat po le an pung na sadeu deva an dar zau ta deu deva tin Israel tha te wang chuan ai kupta ho chu an lungai ta a tin ai kupta mi te chuan Israel tha te chu rim takin an tho tira na tho hau tak tak lungchar na le leiro chante siam tir le lova na tin reng te shom taka tho tirin an chorwak waka an tho na zong zonga chun rim takin an chor zela tin ai kupta lal chuan Hebrai nau char mi te chu abia a chu mi te chu pakhata ming Sifrai ania tin pakhata ming chu Puai ania an hnena chuan Hebrai me chia te nau hrin na hmuna nau in char hunin mi pafa ani chuan ti hlum zelang cheu mei chia ani ero chuan zuwa turani atia nima sela nau char mi te chuan pathian an tria ti chuan ai kupta lal thupek ang chuan an ti du lova mi pafa te chu an hum him ta zel zoka tin ai kupta lal chuan nau char mi te chu a kau tira an hnena chuan inga tinge hetianga thil intia mi pafa te chu in hum him zel le atia tin nau char mi te chuan faro hnena Hebrai mei chia te hi ai kupta mei chia te ang anni velo wangani anni ho hi zongin an sam bika ti chuan nau char tu lo thlen ma hian an lo hring to thina ni an tia chuti chuan pathianin nau char mi te chu ati thata hle a ti chuan mi te chu an lo tam ta hle a an lo chak ta tel tela tin heti hi ania nau char mi ten pathian an tria wangin chungkwa nein asiam ta a tin faruan mi pa lo piang chu luya in payanga tin mei chia piang chu in hum him zel turani ti in ami te zong zong chu thu apea athu thiang nim kan siar lalpan kan satan mal som ro se amen